RD siak eng chanila kalau lom le vek a cheu tun truma chuan comedy le crime lampang kumsang kha chakua somkua pali a ti chuatak babies day out ti chu kan clear ho don ani Bennington Austin Cotwell palina bing ti an ko thin chu lare ni le Bennington Austin Cotwell pathum na te fapa ani a anni nu pa hi milar takle mi ta hriat lo tak mai nu pa ni in Chicago khupui pon lama cheng anni naute pula chetlatam ber khachiang ber tu le abula hun mangnem ber tu chu neni Gilbertini ani a naute du thiam tak ani naute le khabudu ber babies day out ti pingan bubu tia ko chu a chiar sak thina binga chuan engtik lai po in angai thla pe reng ani voin hi binga thalak ni ani a chanchin bu a tarlan turin athla anla don ani achan chu lere ni hian an naute chu an thian telaka an thuptlat ni a ain ngai wang ani naute nu le nawom tunu chuan naute chu thalak sak tur chuan an pe fel to a thala tu te po thala turin anin pe to le a ma se chuti lai chuan thala tu tu te chuan pe to kin mi pathum te chuan an ni chu an lo lambuna edi a viko ale norbi te chuan thala tu tu tak zok te chu an mana an phuar loma kudam hluia chuan hu chin anin thuam na le an van te chu an lak sak boka thala tu tur te ang the ang ber tu chuan anin thuam ta a misual pathum te chuan naute te in chu an thleng ta a rin helom turin anom lova thalak na man ruwa te chu la chuakin thala tu pa ngayang tak chuan an che a misual te chuan naute nun hena chuan naute chu an malnin nen chawa anaute chu ompui an dila achan chu an lo omve ani chuan naute ru an la peng mayang ti in chuan lam an siama chutia an dila wang chuan lare ni chuan arin hel mel le a edi chuan tuna naute in thuam na chu thalak pui ta na tlak lawani ti in ti chuan naute nu le naute om tu nu chuan thom hadang chu an lata a naute om tu nu chuan binga chu a boipal lawani chuan ti in edi chu naute le kapu a chiar sak tur a pe a naute chung le khatte an chu avek nu chuan misual te chuan naute chu ol sam takin an ru chuak ta a tukver atang chuan chu poin pona an vana chuan an lu pui ta a kong laka chuan an lir thei chu lir thei dangin an thlaka thlala tu anga anin cheidang lam na te chu lip thla in an mani vana chuan anin son ta a ina chuan misual te chuan lare ni chu police phone lo tura ti in misual te chuan lekha an lo nu chia Bennington a po in boys chungchang in sian lekha andon nu chuan anha atangin in lama aron hawa police tele FBI te chu anon thlenga investigation an kalpui ngala lare ni chu anin suwa sana ama chawa naute zong lo turin antia achan chu chutianga ti chu a hlom theiwang ani chuti lai chuan misual te chu an mani na chuan anom to a building sang taka apartment to ber sanalian tak bula chuan an oma binga chu meo safani ti mi ten an hriat theilo nan thom nadang hak ti rani a naute chu norbia chuan bedroom lama hruain lekhabu a chiar saka naute chu ti mut atuma ma se ama zok chu amu hil tadaya binga chuan lekhabu chu ama chuan aina thonthobu ami ang che chuan sawa chu tukverbula chuan om ti chu arathiama ti chuan binga chu in pon lama chuan bokwak chuakin sawa chu zuizelin in chung lama chuan alon chho zela naute chu in chunga chuan omin in chung atanga eng luna atana an siam atang chuan azuk bi thla a ruma ediale viko chu achuk muwa naute nuiri le chil thlifar chu an theta a misual te chu an chi ai tangala naute chu an zuya naute chu thingphek chunga chuan bokwakin sawa chu zuizelin in chung dang panin alo bokwak me ka edi chuan naute chu mantumin aron nai to le a ma se naute in thingphek azo chu ron buk le tin
edi chu avot luta pop mai ani thingphek chu misol te chuan zove chia an ngai lova viko a chuan binga omna lama chuan thingphek chu a the pheita a chutarang chuan pinga chu an umzui thei te lova ma se misol te chuan in chung le lam chu an ngai tho ti in an zuang pheita a nor biale viko te chu in chung le lama chuan an zuang kaya ma se edi ero chu alu hai em awang chuan azong kai ve thei telava in noi lam bol ho paina chuan atlaluta ani chuti lai chuan pinga chu building chunga chuan alu to a dakpu aron kal awangin in lu tu chuan kongka hongin chuti lai tak chuan naute chu apartment a chuan aluta ani chu in lu tu le dakpu te chu anin biak lai tak chuan binga chu elevator a chuan apokvak luta floor noi lama chuan chukla in chu in chu achua santa ani norbi ele viko te chuan edi chu bolho paina tang chuan an lo la chuaka chuti lai chuan pinga chu bus pola chuan achuang ti an hmua pinga bus pola chuan chan chu ale khabu mi nen ain an wang ani misol te chuan man mo takin an van chula chuakin naute chu an umzui le ta a bus driver chu an hnunga ron zui tu van lak atang chuan an tlan son tadaya misol te chuan naute chuan a bus chu an hlo rei le maya ma se bus chu an vazong hule thei ta rama bus atang chuan chuktur anoma wangin bus chu ading zuaya bus atanga chu chunu chuan be khain chunu be khai chunga chuan binga chu alo mu ke ka norbi chuan bus driver chu va bi in naute a phurlote han zota ma se bus driver chu atlanta daya ma se bus driver chuan tlan pa in an main office lambia in naute bo report a omle omlo azota chu minu chuan misual trio te chuan nulian tak an van bulakal mek be khai chunga nuam ti mel taka binga alo thukak chu an vamua misual te chuan chunu chu an zui ta a chunu she lova naute lak chu dan tu chu an ngai to a ma se chunu chuan an zui ru ani ti chu lo hria in chunu chuan an ni chu asok ta rep maya misual te chuan chunu chu lavin an tlan cheta a chuti lai chuan pinga chu lo bok wak chuakin department store chuan alu ta a chu dor chunga naute om tu chuan binga chu aron hua binga chu naute om na tanga chuak wak ni tura angaya chuno chuan binga chu hruain adai parte athak saka naute dang bula chuan ada ta a ma se binga chu chutatang chuan achuak le ta a mi naute nor na hnuai chuan theina oma chuan chuangin chumi nei tunu chuan aron norson ta a binga chuan naute nor na a naute dang in tur chu ain zo sak veka naute nor na adin hun chu ngakin adin nu chuan abokwak chuaka dorpon lama achuat theina na puitlingin kongka anon hon nu chuan pon lama chuan achuak le ta a kothlera chuan news reporter chuan binga kidnap ani chungchang chu alo puanga binga chu chunu bula chuan bokwak phain chutarang chuan taxi aba mua taxi hi binga lekhabu akhan aomve ani binga chuan news reporter microphone chu abo vana lama chuan ati thlak saka tumlau devin binga chu camera chuan reilote ala fu zoya chu misol te chuan an lo mu fu le ta a misol te chuan binga chu man mo takin an vo zui ngala ma se an va mu man lova binga chu taxi alo vak lu le dai to a misol te chuan binga taxi chunga tanga aron hoi an mu chuan taxi chu alo tlan le man chia to ani chuti lai chuan kot uela chuan naute chu mutol nia in soi ne na tangin phone call adonga chu an va en fi angala naute mutu tia in soi chuan poisalo in bei sein apartment vela mu tu alo soya ma se chu do chiang takani a naute amu chu midang fa ani taxi chu passenger drop turin ading ta a binga chu bokwak chuakin kongpui le lama sahuan lo lang chu amua chu po chu naute le khabua chuan
a vele bok ani misual te po chu chuta chuan an ron thleng vele ta bingan har satna mi lawa kongpui akal tlang lai chu an mu a misual te po chuan chutiang chuan ti ve an tum ta ma se patling pathum te tan chuan motor lo tlan chu haider har satak ani motor chuan an ke chi pa tak chuan ala chil sak zuya na ti taka tlan chungin sahuan lama chuan an zuang phaya khur lai lai a chuan an zuang lu ta thui mai ani khur atanga an chuan hu chuan sahuana chuan lutin binga kalna lam chu an chui zuya an nu chui chuan zong lian tak omna lam apana binga chu gorilla bula chuan nuam ti takin alo oma gorilla hian binga chu angai na em maya thei ei tu te chu ape a binga chu aveng ran mei bok ani viko a chuan binga chu man tumin zong omna chuan aban avarol luta chu gorilla chuan lo mu in viko bula chuan vakal hnaya viko chu akut achum sakta pop mai ani mi pathum te chuan binga chu chuat no na phong mang chuan vakhai chua antum le ta a norbi a chuan chu thil phong mang chuan binga chu khai chua avatuma mase gorilla chuan lo hule in norbi a chu chuan no na phong mang chuan a khoi le ta pop mai ani nakina chuan zonglian muthil hun chu an ngak ta a tuna chuan edi an naute lak chua atum ve hun ani a atira chuan binga chu aman theidon ni in alanga ma se gorilla chu lo harin edi chu amana thinrim taka awin na takin edi chu atheleng ta dor mai ani gorilla omna hun nunglam chu hon ani a chutatang chuan gorilla le binga chu pon lampanga anwa om chuak ta a binga chu chutatang chuan akal chuak le ta ani kot wela te nu pa chuan binga thalak chu newspaper chuan an mua ma se an bai se ang ero ani lova binga chu paka alo om le to a no pangte in fiam chu muin nuam ati ve le a misual te chu anwana chuangin anon thleng ve le ta a binga ero alo vakson le man to a misual te chuan binga chu man tumin an zui le ta a an man trep ti in binga chu nimbuk lama chuan kalin tanela chuan awak luta patling pathum te ro chu an wak lut ve thei talawa misual te chu paksi le lama tlanin tanel mor le lama pingaron wak chuak tur chu an lo changa police te an lo thlen ma chin pinga chu an lo man mana engma thleng lo ang ma in misual pathum te chu an bul loka thutlenga chuan an thua pinga chu edia kapkara an thugrua jacket chuan an khuta a police te chuan an van chungchang le naute bo chungchang te chu zotin an soi puya edia chuan natur chungchuan police te chu thataka lo chan zel atuma edi an na tur chan hi bingan edia chu akap bulami aman sak awang le edia ipte atanga lighter la chuakin edia ki korkap chu lighter al manga hleu sak wang ani norbia le viko ate chuan an motora thil engamo entir du nei anga insoin police te chu an kalson puya binga chuan lighter al chu kalsanin edia kapkar tang chuan dan rol lovin atol chuak ta a chan chu edia kapkar chu anat to em wang ani edia nalte pani chu lokirin edia chu le chuan an mutir sau sawa edia kapkara mel chu thelmi tumin an tlo ta chor mai ani bingate in lama chuan lareni chu gilbert ini bula kalin lareni chuan aril ruput mang khathiam theitu chu gilbert ini chaw ani ti chu arathiama naute awanga rilru in mutaka anom lai chuan binga chu insak namun pakata chuan akala viko chuan aron phanai le a binga chuan na thok tu du na chu muin avapan nai ta a binga chuan du na chu ei tumin thir ban chunga chuan alona chu thir ban chu building sang lama khai chho ani ti chu binga chuan angai to reng lawa edile norbi te chu anom ho le to a an pathum chuan elevator a chuangin thir ban in khai chho mek ai sanga chuan an lo han chawa
an idea chuan thir banin khai chome ka chuan zuang thla in naute chu uzukman ani a thir ban chuan anom na floor chu aron thleng chho to a ma se an plan chu akal fu vak lo viko chu thir bana chuan avazuang kaya ari na chuan binga chu wai kangin elevator chunga chuan binga chu atol thlata deya binga building lama valu lai chuan edile norbi te chuan viko a thir banin khaya avain wai tang chu an lo tan pui me ka norbi chuan viko chu an omna lama chuan po phei hnai atuma ma se ni po chu tol pialin viko chu manin avain wai tang vele chhong ta a ma se norbi chu ain man tang rei theilawa an nuai loka thingin kham phaya chuan azuk lata a anin man ta na wanga an chet vel na chuan thir ban chu in then tirin viko chu building chung lama chuan azon le thei pha edi chu avadel ta a norbi chu alak lo tluang zela thingphe ka tang chuan tolin an noya thir bana chuan azuk ta thale ta a chumin hu chuan tlale in cement khai chona tu zema chuan atlalu le ta ani edi le viko te chuan binga chu an zuya viko po chu norbi ang bok chuan a che hle a elevator a chuan zon phei atuma ma se alu chu voitam tak tau ani a alu chu a hai da bur maya alu hai wang chuan dai sualin building atang chuan atla thata a polho vel paina chuan atla lut ta a edia chet hun ani vele ta a binga chu man tumin avan hai le tan ta a ma se noda chil thifara chuan edia chu tol thlu in tubo tla chuan alu a chuan atlak zuya atluk na tang chuan edi chu ran thowa apula hrui chu vuanin ma se hrui von chu thil cha na tuizem in pun ro na khol ti nun na alo ni a ti chuan edi chu thil cha na tui chuan aron bok ta char mai ani thil tuin hangin a bok awang chuan edi chu akal thalei theilawa chuti lai chuan binga chu in khai thlak na lo chuk thla chuan wak lutin noi lampanin a chuang thlale ta a edi chu crane hu ka chuan azuang phaya achan chu huk chu noi lama achuk thlak arin wang ani ma se van doi thlak takin na thok tu te chu an ban hun chia alo ni ta si a chu wang chuan edi chu hu ka chuan atang taran mai ani na thok tu te singa pakhat chuan in sak na mun atanga binga avak chuk lai chu amu a ma se na thok tu chuan aswang to na mai ni in angaya misol de chu naute laka chuan tlomin anin lama ho antum ta a FBI ti chu kot wela ina chuan kalin binga mu ani na mun zong te chu an basila binga chu ama le khapu ami angin akal kuala ni ti chu an tha chuak ta a ti chuan binga kal le na mun tur chu sipai bang kum upa ho om na mun ani ngei an ring ta a kot wela te chung kwale police te chuan kum upa ho om na lam chu an pan ta a kum upa ho chuan binga chu la an lo sak saka ti chuan binga chu an ba mu ta a FBI tenen chuan in lampanin an hota a konga an tlan lai chuan binga chuan building pakhat pona sanilian in ta na mun chu a hriat nuniom tak hian a oma binga chuan building lam chu thlirin bubu ti in a han awa ti chuan anu le pare chuan bing le khapu chu chuta chuan awmani ti chu an tha thiam ta a FBI ti chu building lampan chuan anin khalet le ta a sipai dangte an kaubela building chu an huala misol te chu in petule le khapu chu pekir turin an ti a edi chuan du thlang tur dang anei talo le khapu chu tukver atang chuan a the chuak a thian dang tanen chuan police ten an ron man hun ngakin an kut chu an lua chuan an da chho ta a chung kwa te chu ina ho to in le khapu a in ziak top na berangin naute chu amuta a anu le pa te an kal kiang chia ti in pinga chu ale khabuda na chuan akala ale khabungai na jingami babies trip to China ti chu avala a